Ka tawngtaina te hi Lalpa'n min rawn chhang lo se la, ka mamawh apiang te, ka mamawh tam tak te pawh ni rawh se aw, min rawn phuhruk sak dawn lovin, a mi venna leh a mi hualhimna hi chang dawn tawh lo ta ila, ka Pa Pathian ka biak hi ka chawlhsan angin tih hianin ka rilru hi nasa tak maiin min rawn khawih a hmanni chu. Chuvangin he thu hi ngaihtuah hun a van ngai ta em? Hmun hrang hranga min lo thlir thintu u leh nau zawng zawng te Krista hmingin chibai khan buk leh a che u. Tun tumah pawh Pathian thu hmangin tawi tein inpawl hona han nei ho leh ila ka ti a. A bik takin tunlai chu Johana bungruk chang sawmruk pasarih ruk riat ruk a chho va. Petera leh Lal Isua inbiakna atang hianin ka rilruah thil tam tak ngaihtuahna min siam sak a, chu chu puan chhuah kan beisei a ni. Pathian thui lo ngaithla ang u. Johana bungruk chang 67 atangin, Tichuan Isuan sawmpahnihte hnenah chuan, Nangni pawh kalbo ve in duh em? a ti a. Simon Peteran a chhang a. Lalpa, tu hnenah nge kan kal ang? Chatuan nunna thu i nei alawm. Pathian mi thianghlim chu i ni tih kan ring a, hriat pawh kan hria asin, a ti a. He chungchang hi a thawnthu a thukal hmang lo in tan dan chu hetah Johana bungruk chang 25 atang daih hian a ni a, amaherawhchu hei a sei tham deuh avangin ka rawn chhiar tawh lo mai ang a. Lal Isua'n van atanga lo chhuk a nunna chhan a nih thu a sawi avang khanin hnungzuitute lakah inhnialna leh hriatthiam lohna tam tak a chhuak a. Hetah chang sawmli pakhatna ah pawh van atang van atanga chhang lo chhuk chu ka ni a tih avangin Juda te chu a chungah an phun nawi ta a a ti a. Chang sawmnga pahnihna ah rawn chhiar thla zel ila. Chutichuan Juda te chu nasa takin an inhnial ta a, Engtin nge he pa hian a tisa ei turin min pek thei ang? an ti a. Chu chauh a ni lo, chang sawmrukna pawh han en law law ila, a zirtirte zinga tam takin chu thu chu an hria a, Hei hi thukhirh tak a ni, tu nge hrethiam ang? an ti a. An hrethiam thei lo reng reng a, a tawp a tawpah phei chuanin hetah chang 66ah chuta chinah chuan a zuitute zinga tam takin an bansan a, an zui ve ta lo va tih thu kan hmu thei ta a ni. Lal Isua zirtirna Pathian thunung, Pathian thutak, Amah kha nunna chhang a nih zia, ama taksa an ei loh chuan chatuan nun an neih theih loh tur zia a sawi kha an hrethiam thei si lo va. Chuvang chuan engtin nge he pa hian a taksa chu mi eitir a tum le tiin inhnialna nasa tak a chhuak a. Lal Isua erawh chuan a thutak puan kha a thulh chuang si lo. A puang chhunzawm zel a, a tawp a tawpah chuanin zirtirtu a zuitute zinga tam takin amah an zui ve ta lo tih a ni. Chutah chiah chuanin mi tam takin amah an kalsan dual dual tih Lal Isua'n a hmuh mek laiin leh zirtirten an hmuh mek laiin a zirtir sawmpahnihte hnenah Isua'n, Nangni pawh mi kalsan ve in duh lo maw? a ti. Nangni pawh mi kalsan ve in duh lo maw? Tiin han zawt a, he laia Petera'n a chhanna hian ka rilru hi a khawih em em mai a. Chang 68 naah Simon Petera'n a chhang a, Lalpa, tu hnenah nge kan kal ang? Chatuan nunna thu i nei alawm. Pathian mi thianghlim chu i ni tih kan ring a, hriat pawh kan hria asin, a ti a, a ti. Mahni nun theuh han inchik ta ila, vawiinah Lal Isua hnung kan zui chhan te, Pa Pathian hnenah leh Pa Pathian hnenah nitin tawngtaia amah kan pawlna chhan hi engvang nge? Han inchik tak tak chuanin a ven hualhimna te, kan mamawh min phuhruk saktu atan te, Ani chu kan engkima engkim a nih avangin Pathian hi a thil tih theihna au hianin kan bel thin a. Tichuanin amah fak leh chawimawi pawh hi mi tam tak tan chuanin Lalpa fak chu ni hlawhna ni, eng thawlna ni tih kan beisei avangin Pathian hi kan va fak a. Chawlhni ah leh chawlhni lovah pawh biakbuka Pathian pawl tura kan kal te hianin e hetiang kal hi keimahni mihring mihrinna kan ringti nunah pawh chakna ni tih kan beisei avangin pawl tharna emaw kan beisei avang hian Pathian hi kan biain kan pawl fo thin a, a dik lohna pakhat mah a awm lo. Amaherawh chu he thu ka chhiar laia ka rilru min rawn hnehtu em em pakhat chu enge tih chuanin Ka tawngtaina te hi Lalpa'n min rawn chhang lo se la, ka mamawh apiang te, ka mamawh tam tak te pawh ni rawh se aw, min rawn phuhruk sak dawn lovin, a mi venna leh a mi hualhimna hi chang dawn tawh lo ta ila, ka Pa Pathian ka biak hi ka chawlhsan angin tih hianin ka rilru hi nasa tak maiin min rawn khawih a hmanni chu. Chuvangin he thu hi ngaihtuah hun a van ngai ta em? Lal Isua kan biak te, Pathian kan pawl te hi Ama malsawmna kan duh vang lek te hianin kan lo pawlin kan lo hnaih thin te hi a ni em? A thil tih theihna leh a malsawmna leh kan chunga a thil tih theihna maw thil tha min tihsak theihna khimia vang mai khianin Pathian hi kan pawlin kan auh te hi a ni lo maw? He a malsawmna leh a thil tih theihna ni zawng zawng te hi ral ta sela, amah a khi hmangaihna tak tak hi kan nei em? Petera tawngkam hi a van ropui ve aw ka ti a. Petera engtin nge chhan? Lal Isuan, Nangni pawh kal bo ve in duh em? tia han zawh ve leh. Petera chuanin, Lalpa, tu hnenah nge kan kal ang? Chatuan nunna thu i nei alawm a ti. Petera hian hetah pawh hian Lal Isua hi a hmu chiang leh a hre chiang leh khawp mai. Pathian mi thianghlim chu i ni tih kan ring a, hriat pawh kan hria asin. Lalpa, tu hnenah nge kan kal chuan ang? Nangmah lo hi chu tumah belh tur kan nei chuang hleinem Lalpa tiin. Lal Isua ven hualhimna te, a malsawmna te pawh awm lo mahsela amah khi hla ina i malsawmna ni lo, malsawmtu i malsawmna ni lovin malsawmtu nangmah hi ka duh zawk che a tih ang deuhin Lal Isua hi Petera hian an a hmu chiang em em a, an inzawmna hi a tha em em mai a ni. Vawiinah hian keini kan unau za hianin Lal Isua kan hmangaih anga kan lanna chhan te, amah kan biaka kan pawlna chhan te, a hnung kan zuina chhan te hi tiang aw, a malsawmna kan dawn vang, a mi ven hualhimna kan chan vang mai mai hianin a hnung kan zuiin amah hi kan pawlin kan fak te hi a ni lo maw unau te u. Heng hmuh theih khawih theih thila a mi malsawmna te, a mi hualhimna, A mi tanpuina zawng zawng te hi awm dawn lo ta sela, Lal Isua khi tuna i biak ang hian i la bet hauh ang em? Ka la bet hauh ang em? Pathian biak biak kha kan kal te, Pathian fak leh kan chawimawi te hi kan ram boruak a that a, kan thawven hunah chauh tih tur a ni. Vawiina Lal Isua nena inzawmna nun tak tak kan neih chuanin kan ram boruak hetianga a chhiat a kan mang an te hianin biak buk te hi pantu tur hi tam zawk tur kan ni dawn lo a ni. Tawngtai hmun Bethel te hi mi tam zawk rawn punkhawmna hmun tur a ni dawn lo a ni. Engati nge ringtu unau tam takin kan lei lam harsat mang anna rawn let lutuk hnua Pathian hi kan han hlat thin le aw. Thawk leh khata mang anna te nge min rawn beih chuan ni e tawngtai te tichuanin nun ro chang te hi chu a awm thin lutuk. Amaherawh chu thlatin kum te la kum hnih kum thum hnuah pawh heng kan duh anga thil a kal loh vanga Pathian hlat mai kan nih chuanin Pathian Lal Isua hi a nihna ah lawm lovin, amah khi be lovin, amah khi hmangaih tak tak lovin a malsawmna, a mi ven hualhimna kan dawn avang mai mai a lo bia kan ni dawn a nia aw. Amah nena inzawmna nung tak tak kan la nei lo a ni mai thei a ni. Chuvangin zan inah u leh naute u, Veteran, Lalpa tu hnenah nge kan kal chuan ang? a tih ang hianin kan nun kawng, Kan mimal nunah, kan chhungkua, kan kawppui, kan rawngbawlna, kan ei inzawnna kawngah, kan zirna kawngah, kan duh ang thlip thlepa engkim a kal loh apiang hianin Pathian hma a vuitu ni lovin a malsawmna kan dawn a, engkim a tluan hunah chauh Pathian faktu mai ni lovin Lalpa nang lo hi chu tu hnenah mah kalna tur kan nei chuang nei nem. Nang hi chatuan nunna thu neitu i ni. Pathian mi thianghlim Fapa chu nangmah i ni, nangmah i Pathian nung i ni. Nang lo hi chu tumah inngahna tur kan nei lo ti a, kan rilru zawng zawng amah nena inzawmtu kan nih theih zel hi a van pawimawh tehlul em. Lalpa Pathian hi a mi ven hualhimna leh a mi tanpuina te beisei avang chauha pawltu ni lovin amah a nih avangin min hmangaihtu, engkim a engkim min chhandamtu, Pathian te Pathian, Lal te Lal, engkim siamtu, engkim chunga roreltu, ropui ber Pathian a nih avang zawk hian i hmaiin i pawl fo thin ang u. A thu kan sawi te hmangin Lalpa'n in zan a thar i malsawm cheu rawh se.